Hello, hello. Tuna hian thil karan ei dona noodles karan ei dona. Diana ini sia wa restaurant En amazing taste ka ti ka ti ta pala tanin. Karan nen kan kan sta chan hi ko ko ni ama. Karan ei don tan chu. Oi dana tu he na ta pa ni chu mo. ka du Chen ka ai yak ma se an yin yak na chu ti to pin do ma chuan ya na chu awa ka ta nge ya heta enge ilo ti don alo ti phok shu mai ke shu tu chi ka ne ni ati chuan enge chung chang bu kem ni do ti ni po ni kha eng tin nge het yang ni hi lo ni thei ta min zui ru ni mo ya na chuan alo ti ngal tun tu na shil tur che ka nei ka ti chu za thil ai he mo do na thil ai hi mo ka ai lo na hi rei to to pa ni chu ani chu mi lo shi thiam don ya achan chu ken dai ve cha cha ni chu ka san ta a chu tia a o ni na an ho du na chu ka ofin ka sha chan to na ka lo ai avalle bi ni no dos pe chu thaw hi ol sia ka ni yang chen to mi kha thaw tan ala pe ol chu san ni he mo bm ni ai reng chi mo ni lo an da pan chil le a ita zak lo ve ka pa kha ilo ko friend to ni mo ti in ba ben an tung ngot mai le ba ya chuan alo tang pa ta chu tir na pe khak tam to mani hi lawin do su an ti chuan ifa pa nen kanin chen to a min ti boy chuan police ne na ka report don se u dol ma chuan alo ti pe ta kanu ti khan chang su ba za lo ve ti in emi chu alo thin jim te ka pasal nu ani wang chawa za thin ka ni to na chuan an to lo ka tor tam to to dol ma chuan alo ti ve le na boka enga tinge chu tia khop mai alo ti ve no bo khang lang che chuan khoi ka ko pa paisa jong jong ti kha ti kor po kha lo ti po lo ti le sham no ma do ma chuan emi chu alo ben chor ya na po chuan lo ben le chu tong ve bok ma se ni ba ya chuan alo chan ve tla si do ma chuan contract sign pui an tum na file chu alo ko clear ka ve ka an dung oi lo khop mai Diana te chu alo thleng dei to lo an lo ti hu phe chuan do ma chu alo ni reng arin om ta he ma se ani chu ani an ring thei thot lowa nang to chum le tin su bak thiam nei lo kha Diana chu inulul lovange ti in fen hi mo ka tu te thing tlang ni in kha an ti deuh reng bo chu ti lai in emi chu mi thil ko pi a ro ni a pu an lo bang chuan khin an tung ti thom te Diana te chuan an lo she chui le nga la chung thil ti tua chuan dol ma chuan mo pu le ta pek mai Diana ko in a tho pui du lo an hlau hle boka police te lo lang suin ngai dam min di la I thiam lo ni ti pom chuan kan man tir lo bang che ti in nu pe te nu fa chuan dol ma chu an bau chu ya ma se an ma ni zok chu man an ni ta dai si mi design chu po Diana design ru anga pu an ya bangin emi chu man anita a ta tin ni lo do tin ni ko ni ati chul mai lungai chu inu hian ka chan chhuak thawang che anu chuan alo ti zung zunga kan kal put ange lawin ching fel to mai ro u ti in do na te chuan an kal san emi po an shwai tel bo alum bo to ko in chu thil theng chu an kwang nge don ni in lang ta dia nei berin akhin mel sia wangin engtia kala ko nge ti po she thiam har ta he bia po dan do chu an dak nia la ma se ain khar ki bok si a assistant la kha an be ko thei bok si lo anu la chuan ifar nu hi ngai bin dak pa tam che je la te an khu ba ni o alo ti ve se ko ngai dam dil tot mai chu chaber chuan an shita a dia nai le dol mai te nei chin dan po chu chui chian an tung bok mai chana nge hi tu chuan dia na chu ya na chuan office a chuan a bakal chila ma se a boya pa nga tu ma a mu san lo thu in alo kal tir le dor pakhata kalin a bek design nei mai chu em chiang a patuma dor ha tu chuan to lu tu hei ba khi om lo ba ti bel hem palang alo ti deu ka ka mo te his ka ti bel hem te chuan ka choi mai an yang chu dol ma in ti ko in nang ang scooty khal khate chok chok khan choi phalowange a to luan ni dia nai the thok sri phel ta pot ni lo dor ma tu chuan alo ti shep mai ke ma hi dia nai chu lo ni tai la
ti po in ini chuan ka thin thinga ngai dam ka di lang che alo ti le sham ke man bek chu kalo le ange emi chuan alo ti lu ve ta je chang chuan chwa lai lo phal sak alo ni chu ni in ani ero bogu sandu ani ti sha ta bangin tor nak tu chuan alo khoi tir bor bor mai emi na chuan ilei phabe nangi alo ti kher bok apma a dolma kha ani to lawania ka pen shut mai ang che je lai tang le mai turania dolmai chuan alo ti ve ta chu ti la in ya na chu alo lu che a ka u chade wa bya ka tum la in je la ka tan tir mai ang che ti in min go bok bak ru ta ni emi chuan alo ti sung sunga ngai dam dil na ro in wangin nge ka na hi lo ti buai a bek turani hi yana chuan alo ti ve ngal sat bok diana tan le saka ton lung oi an tum chilo ni in i boi du chu zia chuang lawang i thiam lawania nangma khan aman ni pek ni na ni Pati song khan ni to ma chuan alo sen gon ve le na bok an chung ko pin chat na atok theina